Noa chu alo zam kher mai khu deuh khar kharin min kyang hi hana chhun tak zet che ani atiba noaya ani chuan engei sui omzia alo ti Noa chuan i hmel tha tak zet ani ati a ani chuan engtin alo ti chutia no ana fakta ga chuan min kyangin nu ril ru po anem ta dewa alai vel an thin rim te lul nen khan ngoi reng chuan in mel ralin coffee an ina Noa chuan enge ka soyang o ti angai twa rau rawa chuta lai zet thian min kyangin uya volti khai lo she ve em a hming kha enge kha o hoya ani tak tereu te kol dewanya abo na sa theilu tuka hoya chu ama veng him turina om renga kepo chu tiang cha chuan ama veng him turin ka oma lungai lu tuk du su kati omzia chu police kani china ati a zalau zetin anui lui hwa a min kyangin nu chuan lo en ringin police po nila thilti swalin an meite an thata meichia te an pong swala thil swal tak tak an ti ve thei thawalom police ni chu engi a that viawna alo ti bai ya no a chu nui top chotin nia isoi dik thau mai alo ti zoi ra ya chuta min kyangin nu chuan tho ha khian min kyang hi anau pan lai chuan a fingin lekha thiam thei em a kol thei viaw ma se tunang em hian anu chunga hian a swal ngai lawa kema thiam lau vekani in ka sha abula tangkha na thil ton hi kalau oi sangai lawa ti a chapin mitui tla zoin ril ruto zetina om chu achum deta ihmu ang hian mirin hi ka har satlu tuka ma se nang hi ka ring thei ngal chi a kanuna avoi khannan mi ka voi khan hu na a karin ngal om chuni ni ati in trap zoi hian no a kut chu awa wana khongai takin ka fanu sumin vian him sakro o ati a trap zoi a no aril ru a dek kher mai chuta ke chumin ring du su ke ai chuani fanu so ring zok ro tunlai chu a uite a chwa pui china exerte la in damdoi in akal chin boka ma ason tak zetania atwar chuak thei em ang chuan alaga rin na hatlatla adam chian ma chu lang hak ro ati a min kyanginu chu no akut wan chung chuan na trap zoi a noa chuan min kyangi chu va hmu in inu kha a ho cha ania avati a min kyangi chuan o ani chu taka nimina hoya ka chwa pui mi alawa tlaidar livela hyang ka chwa pui zia a ati a noa chuan o ani chu o ka shathia me darlia moi chwa china o ka shathia me ti in arum lampan chuan han ho zetin akala min kyangi chu alo khisaka a uite la chuan a hlimna shat pui angmai na lo chaya no apo in siam halin perfume de chu a in kap chuaya a phone chu enin darli ring na minute thum cha om to a tho arim chat le chat lo te chu an check zuaya min kyangi a uite ne na ron chwa chuan pona lo ngak reng to a ril ru thoveng zetin anin zui chuak deta min kyangi chuan kongsira anthil zor suwa enin lo ente hi halka ni hi nangma angchia ni hi ati a noa chuan a oi om lo iti om ang lo lutu ka lo ti a min kyangi chuan halka po hero ani ve thawa avengers si shelo mi a anjinga chuan halka hi ka du berania ati a noa chu alo hlimril ru hle a chuta noa chuan thuron ka pe ang che ti in sunglass pakhat chu azukla a sunglass thimlu tuki wa a chu wangin khovel hi imu thim zo vekani kha milar te pon khatyang te chu an wa du reng hleinem kha he hi han wa chin te ti in pakhat chu aron pe a min kyangi pon thoi taka lo wa ve ngalin a hoi kwal vela noa chuan engi an wante khi imu eng su te mati a min kyangi chuan o alo ti noa chuan ani chuan a thalo ni chu kha he hi han trai le chin te ti in asen nau chu aron pe a min kyangi chuan lo wa chinin na en kwal vela khovel hi imu sen nau phu te mati a min kyangi chuan o alo ti noa chuan ani reng ang chu alens kha asen nawa ati a anui hwa zui min kyangi chuan noa chu ron enin
a mu eng phet ta du lo zetin na lu a thing nar nara azwar tu nu chuan ibial nu tan khan pakhat chu lei sak ta che kalau petlo mang che ati a no a chuan ole alo ti ve mai bok bial nu ti a asoya wang chuan min kyangi chu alo lai ringota a no a chuan ngai dan thar siamin tlan ma sala karun chenga kanin tlan siak don ya I chak chuan thilpe ka pe ang che ati a min kyangi alo phur kher mai chutia ani lai chu anui te po chuan alo thlir ve renga no a chuan kha karun man don chen ya ati a min kyangi po a au twar min kyangi chu a chak ta zoka tholop hlop chung hian kha ilo mu em ka thei pato pin katlana kalom man tur chu min pe to ro ati a no a chuan chak tur zok ka ni sin mole tinwa na in ai te tang chuan thil hi aron phor chhuaka min kyangi chu awa or tir ngala min kyangi chuan engi a ti pa in hamri ka or tir chu a ham chin vela no a chuan ham vak su ka puina ima mo thuna ilo ham don ya ati a min kyangi chuan ron zuin ring to kina ron ham vaka no a chuan abeng chenglu tu ka lo ti chula a no a chuan min kyangi ina broker nu khan customer danga ron shwai le a tun tum chu mi pani to lavin nu pakhata ron shwaya broker nu ina ko mu kwa lai chuan min kyangi chuan helai mun chu abeng cheng theilu tu ka lo ti a broker chuan min kyangi chu ron shiru in heta tanga chwa vati du ni lom ni avati sarsara min kyangi chu ariru abwai deu an chwa nu chuan a doorbell chu aron rile a tunge o avati chuan tuna ron kal zau chia nu kha kanya ka phone ka thengilin ka sha khonga in min lo lu tir le long mai te ati a min kyangi chuan alo hon saka chunu chuan oi ka van hai hot tak ti in a phone chu sofa a alo da renga chunu bok chuan thil ka zot thei chengem broker khan nang ma che ini chenga ti sia ani ka ring che alawati a min kyangi chuan nya ni lave alo ti chunu chuan in nei tu in chwa vati tum thua suya tinge chwa vati tuma ti ina zota min kyangi chuan chwa thut kangaya alo ti ve mai boka chunu chuan in son tumna turing ai to fel to empty ina lo zot le a min kyangi chuan maktiril ru deuh hian nga tinge min zo a alo ti chunui sakin othian khar hian englau son ho anu kanya ati a min kyangi chu hlauna ina ron tuam le ngala anua cafe a anlo lang abia pahlui nu chuan mai chana ngai dam dil che ka du a ma se in son chuak da in number I thak box ya biak po theina che ka she mai lawa ati a min kyangi chuan makti zet in alo en reng ringot chunu bok chuan ente shingchi angai dam dil che I du pon ka ti mayang ma se khonga in na ti lai chuan min kyangi chuan karil ru ka siam fel to ka in nuk dok don lawa lo ti a chunu chuan ente inin kara in hu thiam lo na om setlia ani maya mishang lak po kan ni lawa khir viau laute ngai to la sion ho ana ngai zon na chan che chu adu wang che anya ati a min kyangi chuan engmoi soya alo ti chunu chuan hetia chai limma chon reng chuan poisa I choi hnem mai keipon fanu ka neya inin kar buai na hi chu mi pa le nula in ngai zon in karanya tunge tuar na sa zo kang isha em amwal phau tur chu nang ma inya heng zong ka soidwa na chan chu ima khwa ka ngai wang zo kanya chu wang chuan kamau ni mai ro son ho a hi neila engma in phwa cha po angai lawang eti tur zong chu ama ne na in ne ani mai ati a min kyangi chuan athil ngai thak zong chu a oi lo hial zok fanu ka nei ti ro kha I fanu chu abial pa in boom sela anchia lo in soi sa thin sela video te lo la ru in chu chuan vau thin sela ka thil pal tlang mek ang hi aton ve ngei ka be se ati a chunu chu zam lo zeta lo nuin in rem tlang takin heng thil hi ching felila ka ti mai chawanya iti ve mama iti lo mo son ho a jela changa aron chwa huna ima ching chi angai dam dil turin ka ti anga engkim siam thavek turin ka ti ang chuan khonga in na ti lai chuan min kyangi bok chuan atop nan hei hi ka soidu
voi khan ma min muturin local to su u alo ti a chunu chu angai dana ni lo hmel hle a thil pakhat min shilte engwangin nge ka fapa chu jela omtir phe ti du a vervek taka che tura ka ngai lo che a nge kan laka hian poisa I phut jok I du za chu soila kan pe mayang che ati a min kyang I chuan in mutura I run kal le vai chuan shemna na jok in ton theinan dilna ka the lutang chu lo shereng ro u ti in athawa akal daya chunu chuan a hlotlin lo awangin thinjim zeta nui hakin tuya ina min kyang I ron chuak chu launa in atlak buak le ta alu te chu vir moi na sha a tholop hlopa ruwa aron tlatran siara no akong kal lai chuan min kyang I hamri a she thuta aniliap ken lai chu pai ngalin man hmolu tukin ri lo chhana lama chuan atlan ngala atlan chak kher mai min kyang I chu in pakhat hnunga hian thu in hamrik chu alo ham charchara no a chuan va hmu in enge thil diglo oma ti in avazota min kyang I chu lom zeta ron hoi chhakin eron kal tak taka alo ti sepa no a chuan takzet che hiana min ti lau thong hmana lom tianga min fiam kwal hi nuami ti viawa mi a ati a min kyang I chuan mi tuitling piau hian tun tum chu ka fiam lau che ka ti tak I puina ka mamo tak taka ati a hamrik chu a ham le vaka no a chuan ati takzet ti sha in a ron bi a thil thlenga omem ni ti in a ron zota min kyang I chu in sut sha in no a hne na chuan min lau kai thau te a han ti a no a chuan thu oi takin a lau kai thau ve mai boka min kyang I chuan no a om chu a ron ngenga no a chuan a du dan chuan a lau om tira chuta min kyang I chu ron dak chhuakin katlan che to don lau katwar chhuak don he huna nge hian ati a amela chuan tumru na a lau lang no a chuan a lau kwa vata min kyang I chu a thla amuang hwaya chuti lai chuan me che pol zinga mi pakhat chuan min kyang I chanchin chu niu sa lo chiar ve a Miss Lee abial pa ko thlak ching ni apu tu chu abial pa me ya lo ni renga kutin thlak wanga abial pa aman tir nuwa abial pa poisa an choi tir tam tham tak chula in ahna ban sanin akal bawa tuna Miss Lee chu atwar tu zong ni om takin ina atom chota ti alo ni a anwaya thala kan da te chu an chiangin tiblar ma se min kyang in yan chuan in anga ti le a du tok le photila kan channel te min law ngai lut saka milaw subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe law khan milaw subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya